Mahse a dik tak chuanin ka lawm tehchiam lem lo ti mai ang maw an sak danah khanin mahse ama pawi pawn lo haw lo se langin a haw miah lo vang a eng nge uang thuanna deuh tlem a tel thin a. Thawhlehna ni ropuia ka hau a, engati nge i sa ringawt a, a hla thu te kha i theihnghilh zui leh nghal a, tin dik lo baksak ten rap te nen i ti kual vel a. Thlirtute chibai ule hei Pu Ngura nen kan rawn lang hlawl mai a, Ni thum liam ta vel khan kan inbia a phone in chutah chuanin kan tum lawk na na pawh ni miah loin ih a hla ka youtube channel a ka dah Lalhmudiki leh Nubawiin an sak live a an sak a kha kan sawi chhuak a chuanin amah pawh hian youtube ah a rawn comment nghe nghe tiraw kha kha nangmah i ni tiraw thenkhat khan an lo awih lo deuh hlek a khalai kha chu engpawh ni ta sela tichuan Nimin ni thum kal ta kan inbiakah chuan hemi hla an cover an sak chungchanga te hi Pu Ngawra hian min hrilh ta. Tichuan enge interview em em ni loin reaction kan nei dawn mi tia kan han rawt a kha anin a lo yes ta. Tichuan a hla Rochanhluin a phuah Hmangaih Ram Nuam tih hla hi kan rawn react hmasang a. Tichuan chumi zawh hnu next episode ah ih Lalhmudikin a sak tho a kha kan rawn react ve dawn a ni. Tun tumah chuan nia i hmangaih ram nuam Rochanhlu i Nubui sak kha ama phuah nge hi kan play anga tichuan i a tir atangin a ni emaw a duhna lai laiah khaile stop rawh le a rawn ti anga kan stop anga a musician emaw a hla i chulai chu ka phuah dan chu nia tin Hei keima version, keima tempo a nia. I engtinge khalai a sak dan lai kha reaction kha i rawn pe dawn ta a ni. Tiraw tiang chuan ti ila, engpawh ni se a hmasa ber atan hmangaih ram nuam tih hi engtik kum a i phuah nge? Sangkhat zakua sawmkua i hei enge hnuh lak lai ti tawh mai ang maw? Sawtah i. Ka sawi fo tawh thin a, Ngawbial lui Ngawbial ram saw kan nei a, lovah buh kan ching a, hlo kan ka thlo a, keimah chauhin chutah chuan vanah chhum a lo zing a lo zing nasa tikhan tiau chhum a lo zing a, ka ka rilruah khanin khimi chhum zinna piah vanrang chhum piah khianin hmangaih ram nuam a awm rinna ka ka nei a, ka beiseina ram a nih chu keimah suangtuahna aw chutang chuanin. Aw i khiang thianghlimah khan ka thu a, ah eng nge hei a in i chhum kha in i let tup tup a, tunlai i ruah rawn sur thut thut ang deuh hianin tihian chhum kha in let tup tup a chutah chuanin i van kha a rawn pawh eng leh phut a, chumi piah ramah chuanin hmangaih ram nuam hi kan chhandamtu hian a siam ka beisei a, ka ring ta tlat ta rinna mitin ka thlir ka tih kha chu chu a ni ta. Ih chuvang chuan he hla hi hlu ka ti a, chutah chuanin ih ka thinlung a lo awm a kha tawi tein kan sawi lawk ang a, umm a hetiang chuan a ni ringawt lo hla lo chhuak dawn ka tia thlamah ka chhuk thla a, chutah chuan pen leh lehkha puan te ka lo nei ve ta si lo va, kan tui chawina ih ṭinin meihawlin ka ziak ta a, ih in thlamah chuan ṭinah chuan ka ziak ta a. Ka ziak zo ta vek ta a, a zanah khanin ruah sur ang tih ka hlau em mai, thlam kha a di a ni sia chung kha a lo ti reh ang tih kha ka hlau a. Tichuan a tukah hma takin ka kal leh ta a, pen leh lehkha puan ka la ka keng ta chuan tape recorder ka khai a te reuh te hi chutah chuan a thluk I record a? Aw ka record nghal a. A la a nih dan tak ka la sawi ngai miah lo khawiah mah chu chu kher kher chu. E a lo ni maw? Ti aw chuanin e tikhanin meihawl a ka zia kha A lo reh em? Reh lo ve. I tui ruah sur lo avang khanin tikhan ka note a pen leh lehkha puan ah khan. Tah chuan a hla zawng zawng chu i ziak chhuak nghal vek nge? Ka ziak chhuak nghal vek a vawi lehkha. Ṭinah chuan a leng a mi? Ṭinah chuan leng vek aw te reuh te ten ka ziak a. Tichuanin tian ṭin kha tian a kual alawm aw ṭin a lian alawm maw. Tichuanin ih ka tih kual vek tawh hnu khanin ih ka a thluk kha a hma a ka bank a ka chhinchhiah ka rilru a ka chhinchhiah reng a kha ih ka sa ta a. Tape recorder ah khan eng nge ih a thluk kha ka theihnghilh ang tih ka hlau a i hrethiam mai em? Chutiang chuanin. Chungte chu i phuah dan a lo ni ta. Engpawh ni se kan subject ah lut ila sawi ta ang khan tian ka play anga chuan a tir atangin kan play anga le han ti tawp rawh le khalai kha kan lo sawi ange i ti anga chuan a musician chungchang a ni emaw amah rochan hlu i a voice tone chungchang a ni emaw enge chulai ka phuah a tlar in a hla thu in sawi fiah duh pawn maw in ring em? Aw ring e. Play ang aw. Aw hepa hi a thiam ka ti lutuk a an stop lawk teh. Aw stop lawk ang. Khatah tak khanin keimahna kha a rawn a rawn ti lang chiang a. Kan rewind lawk ang aw. Ramdinpuia a nia Ramdinpuia sai lo. Khawian tu nau nge hriat ka chak khawp mai. Reverend Sai Enga Sailo kha mi fapa kha ania maw? Aw. Khalai taka music a rawn tel a rawn tel ri kha a hma original khan rawn paih lo kha ka lawm a. Keima music ang khan an rawn kal tir hmasa phawt a. Maw kha kha an fel ka ti lutuk a. Kha kha a then khan Chinese music an tia tak tak a mi? Ni na ni nang engtin nge Chinese music a nih ang? Engtin nge khalai a keyboard tone ri a kha? Saia saia siam a nia. Lalke saia. Aw lalke saia. Tih a ni ta a. Tin a then kha China i Li Ziang a te siam a ni bawk a maw? Aw. Tichuan a keyboardist kha kan play leh ang aw. Aw play leh chhin rawh aw. Chulai keyboard Aw chulai tak chu keima keima a nihna kha a lang a rawn ti lang ta a nih chu hrethiam em aw keima keima na kha keima keima na kha a rawn phut chhuak ta chiah ta a chu chu i lawm aw ka lawm aw ka lawm lutuk a min chawi mawi ka ti chu chu ka lawm a tin a musician te hi Ka fak em em a, engtin nge kha mi a keimah i min la ka original i paih miah lo va an rawn pho chhuah thiam kha. Midang te chuan an sa a khati an rawn ti hleinem. Maw a sa tam tak an awm tawh mahse khati an rawn ti hleinem. Khalai taka ka original hmanlai a mi kha kum tam tak liam tawh a mi kha An rawn ti chhuak leh kha ka fak he mi te. House band. Oh, house band. Oh, oh, oh. Music arrangement siam tu te hi fak thlawt. Ka fak thlawt. Oh, thai tha ka ti lutuk. An zavai hian combination hi tha. Kan ngaithla leh lawk dawn mi. Tiu tliu tliu rawn ti ta maw? Oh, oh. Lead guitarist kha maw? Enge enge sawi duin nei ang khalai. Aw sawi duh ka nei a khalai taka aw a rawn per dan a kha aw. Aw tilai hi. E a rawn per dan a kha tia hmanlai tho ka original ri a la rawn ti lang ve leh zel a kha. Kha kha min chawi mawi ka ti. Ka lawm. A phuahtu nihna atang pawn a lawmawm duh dawn tiraw. Hei thenkhat chu mahni enge style mahni in hla kha min an sa fo ang a tiraw. An mahni tih tiin an ti a keimahni eng lo ah kan var zawn a kha an rawn ti lang duh tawh lo an ti bo hmak aw. Tin a nih leh tuna a tempo hi i duh dan a ni em? A nalh ka ti lutuk aw a tempo hi. A tempo hi a kal a kal dan leh a kal chhoh dan a kal chhuk dan te Kan vawi eng emaw zat ka ngaithla tawh. E, a van lawmawm ve tawh musician te a rochan hlui ngei pawn. An combination hi a tha hi ka ti lutukin a satu hi a aw chak tha a. A sang lai a, a sang lai kha ka zai sang ve hle a nia. Hmeichhia chuan a zai sang tha ka ti. A tin a ropui ka ti bawk. Ngaihthlak chhunzawm leh ang i sawi belh leh zel dawn ni aw. A hmun a awm ve phei le chuan i mur thei ang. Chhandamtu tual lenna, chhandamtu tual lenna. Han ti ta se maw a nalh leh zual deuh ang mahse a a nalh lutuk tho. A nalh lutuk tho ta nangma style ori ang khan. Aw aw han ti. Kha lai chu a ngaihdam theih tiraw? Aw ka ngaidam lutuk ama style a ni ve a. Aw ka lai tak kha ngaithla leh ngaw. Hei Beijing sa nia maw? Leisawm pelin tih a rawn tih dan style kha mawi lutuk. Kan kan rewind leh lawk ang aw. Leisawm pelin tih a rawn tih lai tak kha. Lutuk chu lai chu maw? Ngali ti maw? Aw. Ka van lawm awm ve. Kan pau tluk ang e. Nichinai sawi ang khan musician te khi an fakawm thlawt. Fakawm thlawt. An part theuh khi an hneh sawh. An vai in an hneh sawh. Drummer pawn maw. Chu chu an ni te hi kawm kal a chak lutuk a. An vai hian maw. Khami an combination leh engtin Khami an zirlai vela engtin nge khatiang ngaihtuahna an rawn hman chhuah thei a maw? I a tin a mood ah khan an cheng a ni tih kha an hmelah khan a lang bawk a. Kha kha a rawn play out ah pawh. Aw aw kha kha a nalh e a a kha khan a ti ropui ka sawi thiam lo a lo en tu tan pawh maw? Tin musician tam tak ten nimin piah ah pawh kan sawi ho va chutah pawh chuan an combi an combi an combine eng nge combination hi a tha em em bakah an idea hi a tha lutuk a engtin nge live bawk si a khatiang an nalh lutuk a vawi khat mah per sual lo va an tih maw ngaihtuah la ih darthuam ah hian ka tawng lo haw lo se langin he hla hi I Darthawma khan a per hmasa ber a, mahse kan thun lai te khan chuanin tun ang hian thil a khawl la changkang lo va. Kan ti tha, kan ti tha leh a, a chang leh a per sual a, a chang leh a lead kha an per a, a chang leh i eng nge bass pertu LC khanin a ti sual leh nawk. Vawi 20 te kan sa. Recording ah maw? Aw recording ah. A vang leh chhan chu ti chuan tun ang Computer te la awm ve lo va, tikhanin kan sa a, sak nalh kha kan duh a, sak that kha kan duh vek bawk sia. Chang hnihna velah tisual to la, a bul tang kha i sa leh vek zel lawm ni. Ti leh char char kha kha a ngai tlat alawm, an perhsual khan chuan tih a ngai a. Tunlai anga a chang hnihna chauh in perh thang tih kha thei ve lo. Aw thei lo, aw aw khatiang khan a pumpui a tih vek. Kai kan sawi leh lawk ang a, Setana khawpui tih leh a thisen hlu a pe tih ringawt pawh hi ni thum vel kan record zaruk sawmruk paruk te nen khanin a vang leh chhan chu perhsual a tam thin lutuk a. Perhsual mai chu thu hran sawi ta ang khan in hun lai leh hel in hun lai leh tun ang hun lai a recording hun lai a kan hmanrua kha inang tawh lo a. Inang lo lutuk a aw mahse khan Hranghlui musician te kha an thiam lo e tihna ni chuang lo in. That takin an chhuah An chhuah mawi vek tun thleng hian ngaithla mah la sawiselna tur i hre lovang khang ho kha. A chhan chu originality kha a awm tlat tawh a tiraw. Play leh ang aw. Chuvang chuan aw he mi te hi ka ngaisang. Nakinah kan video hi lo hmuh chuan. E kan video hi lo hmu a he mi te hian ka zai hi live ngei hin han ti ve se ka duh khawp mai. E nongawh Ka cho. I cho maw i zaipui thei dawn mi ro chan dui ang hian. Aw teh reng mai aw. Ngawi rawh an lo hmuh chuanin Tih dang kan ngaihtuah A dawn rual nia. pawhin hla 20 pawh an perh thei dawn ka sa thei I la ang. fit dawn Aw mi. fit aw. Umm a ni leh play leh lawk ang aw. Kan stop leh lawk ang a, hemi zan hian a hmunah hian awm ve ta la chuanin i reaction tur lai vel kha tiang ka rawn melh phei che ka ring a ni. I awm dan tur vel hi ka mitthla engtin nge mawni i lawm tur hmel vel maw in han feel tur vel tunah In han ngaihthlak leh leh pawn. Tinge mi sawmna chang kha an hriat miah lo a. Nia tawraw nakinah ka lo hau ang. Ngaithla leh phawt ang aw. A hmunah awm ve ta la chuan tun ai hian i feel zawkin ka ring a kan sawi lawk a nih chu. Nia chu tak chu nia. Khalai kha tak pui kha asin. khalai tak kha a a rawn ama version a rawn ti leh ta daih a kha kha ti hlu. A ti hlu maw? Aw a ti hlu. Mahse i version kha bo chuang si lo khan. Khalai tak kha eng nge? Dam takin maw khalai chho an tih chho vel kha dam takin khawvel lungngaihna ram mang tha le. Eh, ka rin ID aw va la in fit ve. Khatiang khatiang khanin maw i An nalh. Khalai tak kha kha ai khan han uar leh zual si maw a a mawi leh dawn han ngaithla leh lawk teh ang. A rewind set ang aw. Aw aw. Lambual ka liam ta e dam takin Khawvel lung ngaih buaina awm tawh lo Ka lal leh ka ram mawi a chuan Lei hring nun khawvel chuan a lam hawi tawh lo hian Chatuan lal ropui zai mawi an. Guitar solo. Ru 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 ru. Keimah style bawk. Aw aw nangmah Mana music mi te kha. original. Aw ngaithla lawk ang aw chumi zawng i comment dawn ni aw. Aw. Alai a pep lai tak a kut ran zia kha hetia hetia an ti lai kha maw a kut ran nalh zia Khalai kha an la naupang a nia aw tura nia chu musician chu te lawm hi. I tin khalaia music an han ti kual chho lai vela an perh kual chho a an ti kual chho kha I sawi tak ang khan Ka lo pawt chat lawk che ka i sawi chhunzawm leh dawn nia. Tihsual kha eng engmah nei eih lo. Aw aw nei eih lo aw. Chu chuan fak awm na nia le ka lo pawh chah te khan sawi chhunzawm leh la. Tin maw tunge kha a satu Rochan Hlui hi live in a a ei taksa chetna deuh nen an tia a awi flat miah lo leh a aw engmah danglam miah lo kha A tha ka ti lutuk. Chuan exercise nasa ai kha ai khan la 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 nasa se ka duh. Aw tin Rochan hlui kan comment ve duh na lai chu maw. A zai hi a ti thinlung leh ti tak zetin a zai. Eng hla pawh sa se stage ah a ni emaw biakinn ah a ni emaw hetiang variety ah pawh ni se la. Hei a hmel ah hian hmel chhiat a hlau lo ti mai la maw. Ih Enge thenkhat zai chu ti mai la i a hmel lan dan ringawt an lo kher aw khatiang kha ni chuang lo a ni chu hrethiam em hei tak hian Keimah ang chiah keini pawh kan zai tawn tawn a i a zawng zawng ramin kan zai ta chutah tak chuan Rocha hnu hian ka thinlung a hneh ve a hneh khawp mai naupang te mah ni se chuan a tan hian chance a tha lutuk a zaina hi maw tin Tunah hian Pentecost kan lo harh ve ta zet, heng hun lo thlen hun hlan hi ka nghakhlel em em a, hmalai tang tawh a hla nem te ten kan kal del del chhung hi a rei lutuk a maw? Tunah chuan kha kan pastor te pawh lam dawr dawr tho a nih kha maw? Ni e, comment lampang te kha i lo chhiar em? Aw chhiar e, chuvang chuan kan pastor te pawh lam dawr dawr a, i Music hi enge engkim Pathian fakna a nih chuanin Setana music pawh kan laksak thei vek alawm. Laksak thei vek. Aw aw chuvang chuan kan thalai te hi tang leh nasa se tun ai hianin. Heta tang ringawt pawh hian theihna an nei. Aw theihna an theihna kha i khawvel mite hma hian vawrh lar ve rawh se. Let's go page chhunzawm ang aw. Aw aw. Angel van leh mi thianghlim ho te nen van kawt thler mawia kan leng ang. Thenna bia thu re re awm leh tawh ngai lo. Hmangaih lal Isuan min nung tuang. Kan pause ve ka maw? Hmangaih lal Isuan min Earphone in awmpui lehlam tawh ang. lehlam in i ngaithla chin tawh em? La ngaithla lo. A bass rawn kal dan te khi nalh a ni A nalh lutuk tunah pawh khan a lang reng alawm. Tu kal hmasa te lo hmuak ang van ka nan a Chitin hnam tin chawi mawi na hla thar che zelin Chatuanin fakna dai tu ngai lo. Sata ang khian khi a zai a khi. A hmuhnawm tel. A hmuhnawm tel a, a music a hmuhnawm a remtute an hmuhnawm bawk a, amah a hmuhnawm tel bawk a. A hla thu tha bawk a, a phuahtu in a zir bawk a. Chu em em chu. I ka lawm lutuk, khalai min rawn i fak ve kha ka lawm lutuk a. A ti ti tihah te chuanin phuah lo ula tiang hian an sa dawn mi tiraw hla phuahtu pawimawhna. Dik ve tho a, mahse hei chu thlarau a Lalpan min pek ve kha a nia maw. Chuvang chuan ka ngaisang a, thawhlehna ni ropuia ka hau a, ei engatinge i sa ringawt a, A hla thu te kha i theihnghilh zui leh nghal a, tin dik lo baksak ten rap te nen i ti kual vel a, i ti i eng lo emai a phuahtu hi min zah lo emai i tin min ti tak zet a sak tura ka phuah a ni a, nangni in duh duh a lam a nuam emaw a eng emaw ti khan in han eng lo ringawt hi ka ngaihdan a ni lo ka tia a hmai chhanah ka hau hrep a, i sak dawn pawhin Fel takin sa ang che aw, a hla thu te kha a dik takin sa ang che ka ti a, i inla lam dik lo nasa lutuk a hei chu ka ngaithei lo ka tia. Rochan Hluia hian ka lawm em em a, aw ka duh tak leh ka hmuh ka zawn ka zawn chu hei ngei hi a lo ni e. Ka ti ta ni. Mi in lo sa chhuak ro ro ah chuan i hla hmangaih ram nuam satu zingah chuan i duhthusam. Aw aw ka duhthusam entir nan maw I sawi tur a tam lutuk. Entir nan ka lawmna em em pakhat chu i i sertan lo ho min min sak an sa an sa ta ni sertan lo ho ti mai ang a ka tawng lo hreuh. Ti khan tawk mai se. An sa an sa a mahse a hla thu a phuahtu in a tum ram leh i Khitah van arsi piah rama chatuan ram i hmangaih ram nuam awm tura a ruatna kha min sak bo sak vek a. He nu hian chuan khitah min kalpui a, min kal chhopui vawn vawn a dam takin mangtha khawvel lungngaihna ram a zu bai bai ta khawvel lungngaihna ram kha ngun deuhin kan en leh ang nakinah i A tirah I a phuah dan i sawi a thlam atanga i mitthla ang khan a rawn sa i tihna. A rawn sa a, a ti vawn vawn ta a, khawvel lungngaihna ram ning tak khan a bai bai ta ang khan a lang. Ka hmelah zawng zawng nen play leng aw. Takin khalai kha enge comment dui nei em Dam takin a ti kha zuar kha a tha a maw khalai dam takin a tia uar tak a zu ti kha khawvel lungngaihna ram mang tha leh dam takin a zu ti lai kha i Khawvel kha a ngaih a ngaih a hnu a hnutiang a chhawn. Aw i khi lam ang khan khi lama kal tur ang khan a inpeih. A tha reng. Um a tha reng aw. Peih leh ngawt. Hemi drum vawtu hi tu nge a va han vaw nalh em em ve. Drums vawtu hi nakinah eng awr aw description ah hian an hming kan en lawk ang aw kan dah ai hria. A vaw nalh lutuk kha te a zu vawt a zu vaw zat zat a a zu vaw danglam leh daih kha maw. Emmanuel Lalkawltira. Aw aw tu fa nge maw ni le. Ka hre lo nakinah kan zawng chhuak dawn nia. A tlir nalh lutuk a maw khalai kha. Musician ho zawng hi chaw eikhawm ah ko la. Ka la ko ang aw rem chuan aw aw ni e kan ti dawn nia. Live music te in veranda te in zai la. Te an zai a tir aw. Bassist hi Joshua Lalhmangaihzuala a nia maw. Lead hi Zomuan Kima chhakchhuak Kim Kima. Zomuan Kima hi Kim Kima hi a tha hle bawk. Keyboardist hi Sawitang khan Ramdinpuia Sailo Bawihpuia a nia. Rhythm hi Eh, ridim tak hi chu tunah hian a awm lo. Tah hian ka ziak tel ta a nih hi. Eng lekhaw le, ti ti chung pawh hian an combination hi a fuh tawk tih kha a hriat a maw? Palai takah khan maw a sat a, khawvel lungngaihna ram mang tha le tia han bai bai se maw kha. Khi mahse tuna a position ah kha chuan he tian a ti ta a ni. Chuan close up a rawn luh leh khan tian a ti ta. Tian han bai bai leh zual se tiraw. Nakinah a sak leh dawnah kan hrilh dawn nia kha chu kan khawvel lungngaihna a tih dawn lai chuan kan bai bai. Bai bai liam daih rawh se. Bai bai liam daih se a fuh dawnin ka hria. En leh ang aw. Kan van tui ve. A tawp tep tawh. I drums pawh hi Nalh lutuk khalai a a rawn thing chhuak vel kha maw. A engkim mai khi a fuh a ni aw. Le tikhan kan react zo chuan a tawp nan overall in minute nga vel han comment la a tawpna kan siam dawn nia aw. Kha hla hmangaih ram nuam ro chan hlui sak Thu leh la kut pui house band i hlan cover kha. Enge i rilru a Ka rilru a hneh a bakah i khami eng eng lo i lo en ve rawh min min rawn ti ta a. Ka lo hre miah lo avang khanin chuanin ka TV lianpuiah sawn ka en ta a. Chutah chuan i Ka mittui a tla ve a ni. Eh, i vawikhat enna? Aw, ka vawikhat enna khan min hneh lutuk a maw? Ka lawm lutuk a, a rochan hlui pawh ka la hre chuang lo va, eng hmel pu nge tih pawh ka hre leh tawh chuang lo va. Mahse, kha ti khawp mai a, ka hla keimah tehlul engmah ni lo hla, umm, khatianga min rawn chawi mawi chho leh kum tam tak liam tawh a, hei kum 20 kum 40 A kal liam tep tawh aw aw a nia tichuan thenkhat te chuanin i a hla a hla thluk an duh avangin thinlung pawn an sa lova hei lam duh nan i hre thiam em lam duh nan intih hawt vel nan leh eng emaw mai mai ah an hmang ta thin a a thu a thu tak tak kha an zu Ngaihtuah ngai lo aw an feel panga chei an ka thinlung a tin a thin a mahse Rochan luin thinlung leh tih tak zet mai a an sa vawn vawn a an te a sang laiah pawh engmah flat leh engmah awm lo va maw an kal par par kha Pathian hian a awmpui niin ka hria a zai lai khan Pathianin a rawn tanpui maw amah theihna piah lamah Pathian rawn tanpui niin ka hria tin tih tak zet a A sak avang khan Lalpan a awmpui a, a rawn tanpui a sang laiah pawh khan. Chu chu ka ti lo. Hmeichhe zaiah chuan a sang a nia, a tha vawn vawn lutuk a nia. Tin, hei hi ka nghahhlelh em em chu ka hla thenkhat te leh midang dang hla te pawh hawt tak tak hla tam tak tunah pawh ka la nei a ni, i la sak chhuah miah lo te. He khatiang ang an sak hun kha ka nghakhlel ve a ni. Khatia lai ben nen aw an sak hun kha ka nghakhlel ve a ni. Chutah chuanin i i kan lo hmasawn zel theihna tur a nih chu kawng engkimah khawvel mite pawn an tih thei chu Pentecost Mizoram thalai te hian kan ti ve thei dawn lawm ni. Khawvel mite pawn nasa taka an perh nalh a, an englo chuan kan vaw nalh ang a, kan perh nalh ang a, a bass pawh kan perh nalh ang a, keyboard pawh kan dek nalh ang a, maw kan kan leh pial tur a ni tih kha ka thinlungah hian a awm a, a sak aw a sak lai khan kan leh pial pel vek tur a ni mahna Mapuia ten KTP inkhawm puiin va e khawtah Vaivakawnah khanin uang thuang tak ang reng deuh khan an sa a, khat atang khan mahse a hla thu ngaihtuah loh khan a thluk ringawtah khan Mapuia ten an han lampui vel a, kha kha KTP khan a tla ta na em em a, mahse a dik tak chuanin ka lawm tehchiam lem lo ti mai ang maw an sak danah khanin mahse Mapuia pawn lo haw lo se langin a haw miah lo vang a, eng nge uang thuanna deuh tlem a tel thin a maw hei eng nge i fiamthu thawh nan deuh te a tel thin a tin thil pakhat leh ka hrilh lawk ang cheng a ka hla Setana khawpui Sodom leh Gomorrah kan iang zo ta heng zawng zawng a tan tir chuan min nuih zat vek Mizoram mipui hian min nuih zat mahse ka tawng ka ti chhah engah mah ka ngai lo Aizawl hi Setana khawpuiah la chang dawn tih Lalpan min lo hmuh lawk tir a Sodom leh Gomorrah ang maiin an la awm dawn ka tia E, chuan mi, mi thenkhat te chuan min nuihzat lutuk a, a thluk te maw fiamthu thawh nan an hmang a, min ka, min hmuh phat te hianin hei min han zai khum vel a, uang thuang deuh hian rilru chu a na ve duh khawp a, mahse hnehna hi ka la chang dawn a ni ka ti a. Tunah chuan Kohhran tin Press Baptist Eng nge Kohhran tin mai hian sermon ah an nei tawh, an sermon apiangin a rawn sawi chu Pungur thang vel an Sodom leh Gomorrah kan iang zo tawh tih hi a lo van hmu fuh em em ve. I tunah chuan kan pel tawh a, iang pawh ni tawh loin kan pel tawh, khawlaiah mihur te kan vai a maw, a drugs nen maw Aizawl khawchhung hi a tawp a tawp lutuk. Kha kha a lo va hmu dik ve an ti ta a. Chuan Setana khawpui tih pawh hi mi ram ri sawn thin te ka tih lai kher kha in hmunah hian tawi te te in fit khat pawh tling lo ah pawh kan in patling leh patling kum khuaiin thenawm te kan inbiak duh lo phah a. Khang zawng zawng leh mipa leh mipa inneihna hmun hmeichhia leh hmeichhia inneihna hmun ka tia lesbian an tam tunah pawh Mizoramah mawngkaw hur leh. Engtin nge ka ti ang? I mipa leh mipa inngaizawng i nupui nei reng si hi tuak engzat nge kan nei tawn tih kha mahni khan research an neihna khanin khatiang ang vel kha Mizoram pumpuiah pawh sing kan lo chuang tep tawh khatiang kha maw chu chu a ni a. Chuvang chuanin Pathian hian thlarauin min awmpui thin a, hei dam takin mangtha khawvel lungaihna ram hi teh pawh hi khami ni khan khawvel hi ka kham ka ning. I hre thiam em? Vana chho ve daih ka duh maw? Chuvang chuanin ka ka rilruin meihawl a ka ziah a ka va paper ka va lak chiah khan Ka Pathian hnenah ka hlan a, ka tawngtai a, Lalpa hla tha tak min pek avangin ka lawm e, ka ti a, thlamah bawkkhupin ka tawngtai a. He chutiang khawp chuan Pathian hnenah ka hlan a, vawiin thlengin Pathian a chawi mawi chho ta a ni. Tin, ka hla reng reng hi tunah hian Pathian a chawi mawi chho ta zel a, an sermon-na hian tu tun emaw an rawn hmang ta zel a sermon-na ah pawh ka lawm khawp mai. A lawmawm. Tichuan, duh tawk phawt ila, i hmangaih ram nuam Rochan hlui sak bikah chuan next episode ah Lal hmu dikin a sak tho kha i lo ngaithla tho ang a, kan rawn ti chhuak leh ang. Rochan hlui hianin min la rawn kawm ve rawh se aw. Hemi video kal tlang hian a lo thlir ngeiin a rinawm a, i kan sawi lawk ang a, ka rawn hruai tawh kha vawi khat chu ka hre chiang tawh lo ang tawh. An naupang lutuk a maw. Engpawh ni se. Khami hmai ram nuam kan react na bik chu kan duh tawk ang a, next episode ah Lalhmudikin a sak tho kan rawn react leh ang. Thlirtu te tawp thleng min lo thlir sak avangin inchungah lawmthu kan sawi a ni. Kan lawm e.